Thanzawna te unau bung sawmhnihna kan lo chuang kai ta a, ka subscriber neih zat hi ka lo en ngai lem lo va, min lo subscribe zel ru aw tih lam pawh hi ka lo hawi ve lem lo va, mahse zanin chu kan en a, nuai khat leh singna chuang ka lo nei ve reng tawh mai a, ka lawm ve khawp mai. Silver button tih vel erawh ka buaipui loh lam a ni niang. Ka dil theihna rei tawh tehlul nen ka la dil ta lo zel chu nih hi. Engpawh ni se, thawnthu in ngaithla duh ber a, chulam chu hawi leh tawp mai ang aw. Thanzawna te ho lo vat tur a liam ta pawh pa ho thenkhat leh an ri tir tur te nena buk insual tawm laih laihin Luma te chhungkua nena inri tur an ni tel bawk a, Luma pawh tunah chuan a pumrua han en phei chuan an unau zinga a hrawl ber te zinga mi a ni tawh bawk si nen a ute kiangah tul takin lo vatin a chet ve ngei a ngai dawn a ni. Tlangval puitling tia chhiar tur la ni hlawm lo mah se, an pianphung han en hrim hrim leh an chim chin enin tlangval chhiarin an chhiar deuh vek tawh bawk a. Thanzawna te unau pawn in lama an lo infuih lawk tawh angin midangte puih ngai leh dawm chhuah ngai, hnuhchhuah ngai nih an hlauh ber te zinga mi a ni a. Buk te suh buk an han sualna kawngah pawh mawng zang ber ber niin Thanzawna phe vat vat reng a, Hluma rem Hluma leh Lianpuia rem hre lo lutuk erawh a put khawm lamah an tangkai phian thung a, hmanraw thiar khawmtu ah an tha hle thung a ni. Zan eng emaw zat an riahna tur a ni miau mai a, an luh ni chu buk sual nan an hmang deuh ngat ngat a, chawhnu her a nih chuan Thanzawna chu chawhmeh zawng turin an tir chhuak leh ta nge nge a, ani pawh silai nena inang chhuak leh nalh nalh tawhin a mawhphurhna hlen chhuah loh hlau tak hian a han hawi kual zak zak a, sahnu te han bih kual den denin Sakhi hniak a tam ang reng hle mai. An khawram chhungah sakhi a la tam ang reng bawk a, salian tham beih tum a ni lem lo bawk a. Sakhi hnu thar lam tak mai a hmuh chu zui par parin mual hnih vel a han zui hnuah chuan vanneih thlak tak mai a tawng fuihin a thal ta tawl mai reng a. An buk a han thlenpui pawh an thawm a tha laih laih hle reng a ni. A tuk khua a var a, lo vah lam an han tan chho tak tak ta chu an kut zalah a tla ve tak tak ta bawk a. Zona te unau an tang phat phat hle mai. An kum anga en chi an nih loh zia chu an hma bak hlen chak danah chuan a lang chiang hle mai a. Thanzawna'n Lianpuia chak zia a hre chiang bawk a, a fuih thiam kher kher mai bawk si nen, Thapui Lianpuia'n an chhuah tak tak mai thin chu nasa tak a ni, nasa tak. Mihring hi mi bik ni tur hrim hrim leh chak tur reng apiang hi an awm zia chu lang chiang khawp mai a. Mi pangngai tena an awih phak loh leh an pawm phak loh tur Thahrui Lianpuia pawh hian a nei reng tawh. A kut thlak nat zia te chu e, nasa tak a ni, nasa tak. Chutih rualin Zawna fei zia mawlh mai le. Lianpuia lakah pawh a nep loh zia chu chiang em em hian a lang ve zar zar reng bawk a. Pa ho titi ah pawh an kum anga en chi ni lo tawp mai a nihna takah chuan kan um deuh dawr dawr zawk alawm le. An thing kih tluk erawh Inven ve chu ngai nasa thin khawp mai tiin an nuihpui leh hak hak thin a, Ni, lo vah kal hmang la hre tak tak mawlh hek lo le. Thing han kih, thing an han, thing lian an han kit dawn a, a tlukna tur awm ang lam te chhut thiam lutuk hek lo le. Mang ang em em hian an tlan chhe leh duai duai mai thin a, Lianpuia tlan chhia phei chu a chang hian Thanzawna'n kawng dawm meuh mai a nuih kiah kiah tlang pawh awm chang pawh awm fo mai a ni. Vanneih thlak tak erawh inhliam lo leh intipalh lo chuan ni an leng ve mai zel a, an lo vah erawh a kang tha nih chuan a kang hneh ve khawp ang. A, a kang tha nih chuan kang hneh awm tak chu a ni. Umm. Chutianga tang mar pat mai a, ni engemaw zat an han beih hnu chuan an hma bak an hlen chhuak ve ta hlawl mai a. Hlen chhuah khalhtu hi an ngah bik vak lo a ni. Kan kum a tam ve tawh e tiin an lo bawh chin pawh an zoh ve tulh tulh reng a. Tin, an fa lungkawl mawlh mai kha an la van neih tluanpui zel a. Thlai leh eng ilo ah hian an mir em em mai a, buh te lah a that ngaiin a tha leh duah duh ang tih chu an rin dan a ni tawp mai a ni. Thahrui lah chu thawh tam a pung a nih zia lo lang chiang tulh tulhin an lo vat an ram riak An han zo ngat phei chu, Lianpuia ngat phei chu a len belh leh zual nasaiin a ban bul ringawt mai pawh pa tam tak malpui tia lawih hi ni chho der tawh a, amah a han thu khuau mai phei chu phungpui sawn ni awm tak hi ni hrim hrim tawh a, hluma lah ni se a bang hauh lo, Lianpuia hi tia pha lo deuh hlek nang a. An inkarah Thanzawna an thu hi chu Thanzawna hi lang chik rat zel reng a ni. Tin, Hluma hrim hrim hi Lianpuia ai hian a thin hi chhe zawk tlat mai leh nghal a, rawlthar nun an han tem chho ngat phei chu thin chhiat thut chang leh rik phut chang hi nei a, Thanzawna'n a venpui deuh rang ngar ngar mai thin a, khawchhungah pawh an kum rualpui leh an ai u deuh hlek nena Han in rik han rik leh deuh rap rap pawhin la nei zauh zauh thin a, Hluma rik phut tawh hi chuan Lianpuia lah hian Hluma thiam zawk em, thiam lo zawk em tih lam hi a ngaihtuah lo hrim hrim. Hluma buaina chu buaina ah hian a dah tawp mai a, Thanzawna lah ni se a tual chhuak ve ngai bawk lo nen naupang ina hmanhmawh taka an ko avanga thelh tura tlan dawr dawr ni hi eng emaw zat a awm thin reng a, tum khat phei chu an kum rualpui reng mai an lo nawp rawn pe khi lo ni a, chawi kang lawp lawpin an lo theh phar nawlh nawlh mai a, kha lo dawng rawh aw ti tein infiam nan an lo hmang titih mai a, chu phei chuan Lalbenga thleng hial a, Lalin Hluma leh Lianpuia hi a zilh hau deuh nghe nghe a, anni pahnih lah chu Lal inah zet chuan an han fel dun leh em em khawp a, Aw le Lalpa, aw le Lalpa, a tha khawp mai, an han ti vei thlup thlup chuan Lalpa ber hi a ti nui leh tlat mai thin a, a hau hlei thei lo thin chu ni ber mai. An chhuah dawn pah a, Lianpuia'n Lalnu chu han hnaih vutin inti hlauhawm ve thei khup mai. An ti zauh chu Lalpa berin a hre pha bawk si nen, Lianpui, eng ei sawi? an ti chu Lianpuia lah chuan, A, eng dang sawi lo ve. Lal ni awm reng i ni ka han ti zauh mai a nih kha, a han ti zauh mai a. Lalnu lah chuan a dik chiah an lo ti var bawk a. Lalnu hian Thanliana hi a lawm ve hrim hrim bawk a, Hluma nena an han chhuak zui thurh thurh chu en zui vung vung an hlawh lo thei lo a ni. Thanzawna te ho pawh lo vat zo niin eng thawlin in lam an pan ta. An ruahmanna chu mi zawng zawng hriat tir chi ni hauh lo leh nghal a, chutiang a nih avang chuan an nufa thum pawhin an sawi uluk tlang thin ang reng khawp a, nu ber phei chuan kal rih lo mai turin a la thlem deuh ngar ngar thung. Chu erawh a fapa te pahnih thinlungah a lutna lutuk tawh lo tlat, mipa inthutlukna mumal tak an siam tawh tlat a ni. Zan lam a ni a, Pi Hlunite nupa leh Hluma an rawn lang ta ngei mai. Pi Hlunite nupa an rawn lang hlawl mai hi Pi Kimina a koh vang a ni pakhat a. An mi duhte an kim takah chuan Thanzawna'n ring vak lo hian an ruahmanna neih ang ang chu zep then nei map lo hian a sawi lang ta vek mai a. Pasal tha kap reh lova thi tur thuchah zawng zawng te, a rawn um zuitute kam liam zawng zawng atanga dawt a nih a rin loh dan zawng zawng te a han sawi dap dap hnu chuan an bu nghat nghat hlawm a. Pi Hluni chuan, Ngawi teh u, Zawnte, In unau thum mai a han liam ngawt chu a ngaihtuainna lutuk dawnin ka hria. Hluma u ten zui che u selang a tha in ka hria, tiin aw la chhuah ta fan a. Thanzawna chuan e khai mai mai a. Kan pathuma kan kal ngei hi tha e. Tin, min zui duah duah zawngin zawhna tam lutuk palh ang e. Tihian ngawi rengin kan lo inkawp thang tawh a. Zanli zan nga te kan lo riak bo fo thang tawh a, tu man mak an ti dawn reng reng hleinem tiin a hnial teh tlat pek a. An u te an kiang an kal a nih chuan a duh dan angin ruahmanna a kalpui thei dawn lo tih hi Thanzawnan a hmu tlat a ni. Chutah Hluma pa chuan a nih chuan silai zen leh a mu a mu hi in mamawh tam hle dawn a ni tih hi chiang reng a, eng pawh tawk theiin nih avangin naktukah tut tut chuan liam a fuh hauh lovang. Thirdeng, Lal Thirdeng chu keiin ka lo be phawt mai ang a, tin, silai mu tur pawh kan la kawl ve nual bawk a nia. Tin, kan khawnbawl min Upa Khuanga kan biak tel ngei ngei a ngai bawk. A ni tluka kan vangkhuaah hian silai zen siam thiam an awm reng reng lo a ni, tiin aw han chhuah dap dap ta chu. Khalam kha chu ka pa i kut a awm tawp mai rawh se tiin Zawnan a buk khum nghat nghat mai. Hluma pa pawn ka mawhah kan lang e. Faten ruahmanna insiam fel tawh a, inchunga eng em a thleng lo turah ngai phawt mai ilang. In than lai ni te a la zau tulh tulh dawn a, ruahmanna insiam leh hunah chuan eng pawh ni se lang in nu leh in pa te hi Min rawn hmasa zet tawh ang che u. Mipa in thutlukna kan siam fel tawh hnu a, fate in nih avanga han thulh tir che u hi ka duh hauh lo va. Mahse, nu leh pa nei in ni tih kha in hre reng ulang. In ruahmanna chu thutlukna mumal tak in siam hmain in nu leh pa te min hrilhin min rawn hmasa tawh dawn nia aw, a han ti dap dap chu Thanzawna'n A dik khawp mai, keimah thiam lo a ni e, tiin thupha a han chawi zung zung a. Han buk khum nghut nghut pah hian, Khawi nge? Hmabak lian tak mai kan neih tak chu maw? tiin Hluma pa chu tho chhuak ta nulh a. Hluma leh Lianpuia pawn zui leh nghal vut tawhin Thanzawna erawh a dan ngai tein zan dang pawha thut fo na thin. Tap lam belin bang nghengin a thu awn leh ta duai e. Pi Hluni leh Pi Kimi pawh eng emaw chen han ti ti mawlh mawlhin kan fate an hlawhtling a nih ngat zawngin tiin ruahmanna an siam dun nasa mai a. An kianga thu Thanzawna erawh chuan a nute pahnih ti ti chu hrehawm pawh hian a awm lo, a ngaihtuahna a lo kawm uluk em em thung a ni. A tuk atang chuan an inbuatsaihna a kal tak tak ta a, Upa Khuanga pawn a phurpui thiam ngang mai a, Salian tham bei tura chhuak tur anga insawi an nih miau avangin a ngho var tha tha leh sei tha thain rawn kap ngei ngei tur a ni ang tiin a fuih mawlh mawlh reng mai a ni. Chutianga ni thum tha zet mai an han inbuatsaih hnu chuan an rilru leh taksa a inpeih at tawh a, tin an thuam chawi tur pawh an peih fel at tawh mai bawk. Tum lawk leh tinzawn lian tak mai nei san ni bawk a, Valupa hawi zauvan a kawhhmuh lam tluang zawh zelin Thanzawna hmahruaina hnuaiah an chhuak ve ta thawr mai. Chawhma tha zet mai kawng ruh pangngai an zawh par par hnu chuan Zawnan ngawi teh u hetiang ngawt chuan a zal nuam lam hlir mai zawh kan ni a, hun kan hmang rei lutuk dawnin ka hre tlat. Ngaw chhung hi lut ilang a vang tan zawngin kei pen ngat mai teh ang u tiin rawtna a han nei zauh chu hnial kalhtu an awm lo chiang khawp, an hnial kalh dawn lo tih hre sa ve hrim hrim bawk. Ngawpui chhung an han dai lut ta erawh nuam an tiin Luma leh Lianpuia an han kuk leh ruih ruih thin a. An inzo tlang theuh theuhin inrin tawkna lian tak mai an nei vek tawh bawk nen a liam hian an liam par par mai a. Chawhnu her zet a ni ta. Ramri lui pawh an hnaih ruak ruak tawh. Zawna te hriat miah loh chu an chi khur awmna mual lam zel an zawh par par mai tih hi a ni. Zawna hmahruai chu han ding deuh chatin a han hawi kual vel riai riai a, heng lai vel chu mihring sul a va tam ang reng ve maw aw? Ngawpui. Kan vak lut thuk ang reng tawh phian mai bawk si a, a tih bal bal lai chuan amah vek chuan Hluma pa kam liam chu a hre chhuak leh ta zawk ti ilang a bengah a rawn ri nawn hi ni ta ber a, Chikhur mual lam kan pan mek a nih zawk hi a. Kan chikhur mual awmna lam Hluma i pa sawi kha helam hi ni tlat mai tiin a han hawi kual valh valh a. Hluma pain chikhur zawng nei tha tak mai khua kan ni ve ngei thin a, chu erawh kan ta neih ngam ta meuh lo chu nih hi maw? Chuvangin nangni ho hian in nun uluk hle ulang. Khualkai pasal tha in nih hunah zawng kan chikhur min chuhpui a, kan ram min rawn nek sek tute hi an tawlh ve duai duai tawh ngei ang tia beiseina sang tak nena a fuih dap dapna tawngkam tinreng mai te chu Thanzawna bengah chuan a rawn ri nawn an an mai. Chikhura pawh chu hmuh kher tul a ti lem lo bawk a, Khai aw tiin kal an siam leh ta par par a. Mauhak khua te kan ngam si lo va, chu chu Chikhur Kan in tih neitu ngam lohna bulpui lian ber a ni ti a, Hluma pa kam chhuak chu bengah chuan a ri tluk tluk mai a, Mauhak khua te hian min ngam loh thu an la sawi zawk ve ngei ang le tiin amah leh amah chu a infuih ru mawlh mawlh mai a ni. Kal pah hian helam hi kan chikhur mual lam chu nih hmelin ka hria, hei sul kan hmu nual a, Helam hi a pan deuh zel a nih hi maw? Hniak ka hmu zauh zauh mai a han tih takah chuan a naute pahnihin chikhur an lo hmu chak ve hrim hrim mai bawk nen khawi nge i bih ve reng reng ila chikhur pawh ka la hmu ngai bik reng reng hleinem tiin an chikhur awmna lam nia rin chu an zawh ve leh mup mai a. Eng emaw chen an han kal hnu chuan an khaw chi khur ngei mai chu an zuk pal chhuak ve ta nawlh a, a kiangah buk hlui tih hriat fahran mai, a rel te erawh la tha em em si hi a lo awm nual mai a. A chi khur ber chu han bih deuh duk dukin Hluma chuan a khawi khung e chi chu tiin a melh kual nasa mai a, Lianpuia lah chuan ngawi teh Khu khu niang khu khu tiin lung pakhat chuan kawk ngawt a, Thanzawna a nui hak a, khu khu chu ni thei hauh lo ang. A, rualu te sawi zawk sawi dan hmangin ka hre ru khiau tawh mai a, kei chu tih dan pawh ka hre vek, mahse ka hrilh kher lo ang cheu, tih tur kan nei lem lo bawk a, I kal tlang ang aw, a han ti chu. I hre bik awm lo e mai a ti bai bai chung hian an zui ve zel mai bawk a. Nakinah zawng an khaw ramri lui pawh kal pel tawhin an ramri pawn lamah tui thatna lai hmun tak maiah zan riak turin an inbuatsaih zui ta thuai a. Chutianga harsatna leh buaina tawk lem lova hmalam pan ngar ngar ta chu Karah zan li lai mai an riak ta. Khawchhung ngaihna leh an nu leh pa te ngaia lunglenna lam reng reng an rilru a awm lo va, sa an la leh zauh thin bawk nen sa lian tham lah chu an tawng ve nual tawh bawk, kah lam reng reng erawh an hawi hauh lo. Sazuk chal ve tawk tak mai an hmuh phei chu an awt thlu ve ngang mai a, Lianpuia leh Thanzawna pawn an silaiin an tin vang vang mai. Mahse, Thanzawna'n Lianpui kap miah suh aw, keini tan a lian lutuk awmzia nei lo a tih tlat avangin Thanliana pawn a silai a hmet puak la ngam lo mai mai zawk a, Savawm leh Sanghal pawh an kal pel hmak bawk. An duh aiin a lian zel bawk nen. Sakhi, sakhi zanghang pakhat an kap a, chu chu la ring deuh ngar ngarin tunah chuan sakhi kan kah leh ngai tawh a nia, sathar lam kan mamawh leh tawh tiin a zanlina tur atan Riahbuk an sual mek laiin Lianpuia a ram vak leh ta a, vanneihthlak takin vahrit chal zet mai pahnih hi a va kap nawlh mai a, sakhi lampang pawh an rilru a awm leh tawh lem lovin tui ti em em hian zanriah hmeh atan an hmang zui ve leh nghal mai bawk. A tuk khua a han var a, zawna rawtna angin tlang sang tak an hma zawna awm chu a chung zawl lam panin an lawn chho ta tiang tiang mai. A zawl lam zel mai zuah zawh a, tlang sang hel deuh ngat ngat an nih bawk avangin an hah chho hlawm hle a, an thawkia tha pap pap hlawm khawp mai. Chawhma chan ve dawn mai. Chu tlang chung zawl lawn kai ngei tum an beih tiang tiang hnu chuan tum tlat ta chuan lawn chhuak ta hlawl mai a. Lianpuia leh Hluma phei chu hah luat avangin an mu tual mai a ni. Thanzawna pawn a kawng dawma han thaw halh halh chung hian A han hawi kual valh valh a, khua din dawn ta ilang, heng lai chu khaw dinna tanah pawh rem phian mai dawn hi a, tiin nuam tih hmel tak hian a la vei kual theuh theuh reng thei a, mak tiin Thanzawna chu mu chung hian an thlek hu hu a, Lianpuia chuan Chaw ei tlem thei ber si hi a hah ve thei lo a niang saw pa saw a ti ta bul bul chu Hluman a zang bik em a lo tiin an lo chhawn duh ta an ni zawng an la che peih meuh lo a ni tikhan lo hahdam ru aw tih leh a ipte pui te dah vekin thing sang ber mai lo awmah chuan Thanzawna chu lawn chho ta zawt zawt mai. A en pawh an en tha peih lo, lawn rawh se, a peih chen chen lawn rawh se an ti peih tawk a ni. Thanzawna pawh an hmuh phak lovah lawn pil chho daih tawhin thing ler atangin khua a han chuan ta chu le, an lo kal thui lek lek hman teuh hle mai a, an hnuai ruam lawk mai chu. Tlangphir pasal tha kap reh lo a sawi ngei mai hmun kha lo ni reng tawh chu niin thingkak a ding vang chung hian a hnuai lama tlangphir awm thaih mai chuan melh thla nui ver ver mai. Rang tak leh phur tak mai a Thanzawna pawh han chhuk leh nghal zawt zawtin thing a thiam hnein a inzo lah lah bawk a, Hmuhnawm tham hian thing a han lawn vel te pawh hi a che ve hrim hrim thin a ni. A naute kiang a han thleng thla chu thu vung chung hian Lianpuia chuan enge kan chin kan hnaih tawh em? A va han hla em em ve, kawl kila awm a ni ringawt alawm an lo ti bul bul a. Thanzawna pawn, Umm, kan thleng a ni mai e, kan lo kal pel hman tep tawh zawk alawm le, ti hian a chhuk zawngin kan nawr thla leng a, helai tlang pangperah hian kan liam thla leng a, tichuan kan thleng chu ni hawt tawh mai e, a han ti ta chu. Lianpuia leh Hluma an phur thar hle a niang, an rawn ding chhuak nghal hluai mai reng a, kal nghal mai an han tum erawh ngawi rawh u. Vaibel te han pak muang te te ila maw tiin Thanzawna a hah ve tho bawk nen thut hmun a rem takah zawng an ni pawh thu ve leh nghal maiin am tak hian vaibel an han pak tulh tulh a. Hluma chuan a nihna takah chuan kei chu nimin atang tawh khan Kan bo daih tawh nih hi ka ring hrim hrim a, a han ti ta chu Lianpuia'n kei tak a. Zawna lah hi a kal mawp mawp mai bawk sia, kan bo vanga kan thi ngei dawn nih hi ka ti ru daih tawh, a rawn ti ta chu Thanzawna nui hawk hawk mai a. Engah nge maw kan bopui ngut ang cheu le? Kal ngaihna hre tawh lo ta ila, kan kalna hnuah bawk khan ka kirpui leh mai dawn che u alawm. Kan kalna hnu zawng zawng kha ka la hre vek asin, a han ti chu mak tih hmel tak hian an melh a. Engtin nge i la hriat thei? an han ti he haw chu. E, nakinah pawh hre reng rawh u. Kan kal tawhna hnu hi chu tlang awm dan te, ruam awm dan te, thing din dan te leh lung chung hrang hrang hmang te chuan chhinchhiah ruk khiau tur a ni ngai e, tiin a han hrilh leh mawlh mawlh a. Kan fin belh leh ta sat mai, tia inmelh a nui vur vur te pahnih chu an fin belh hmel loh ang reng hle thung. Vaibel bengkhat zet mai an han pak ral hnu chuan hmanhmawh lutuk lem lo hian ruam lam panin an inzui thla leh ta ṭham ṭham a. Ruam zawl an thleng thla ṭep tawh, awi tlan deuh lai a zawl ṭan titih mek tawh an thlen thlak hnu chuan Thanzawn hmahruai chu ding ta chat mai. Rang tak mai a. Lianpuia leh Hluma rawn ri khut khut mai chu han melh vatin, Sapuia hnai tlat inring rawh u, tiin a au ta that mai. Amah vek chuan, Saw, thing lian tak saw bel ro, thing saw bel rawh u, in hma lam en ang che u in sir lam nen tiin hlauthawng tak mai hian aw chhuah ta that that mai a, Khawiah nge, khawiah nge tiin Hluma leh Lianpuia lah chu thing an bel rawk rawk an han hawi kual nasa em em khawp a, an hmuh mai loh avangin Thanzawna chuan a fiam a nih ringin, I mawl ami? Khawiah nge min tih der a ni maw? Tiin Hluma phun hman hial awm e. Thanzawna a nui ta hauh lo mai a, thing ngheng chat hian a silai leka an awmna lai ka hre rik bik ka hre bik rih tlat lo, pakhat chauh a ni lo tlat mai tiin a mit a len kual ruai ruai a, a mitina a enna lam chu a silai kaw hmawrin a tin chat chat zel bawk a. Lianpuia te pawn Thanzawna chu a fiamthu lo va ni tih an hre chiang ta bawk a. Lianpuia'n a silai chu lekin Luma pawn a fei hrawl zet mai. Fei lek rawh an tih tak avanga inzir nana hman tauh tauh ngei mai chu lek run mai bawk a. Thawk leh khatah Thanzawna silai a puak ta thuai mai. Chumi rual chiah chuan amah Thanzawna vek chuan thingah khan lawn tum ro, thingah khan lawn tum ro tiin aw chhuah ta tuar tuar mai a. Amah pawh chu thingah chuan a nghen chhan thingah chuan a han lawn chho nghal zawt zawt bawk a. Lianpuia silai a rawn puak ve leh ta thuai mai. Thanzawna thing lawn lai a rawn lak nawlh mai tum a rawn zuan nghal chat tu. Sapui pakhat chu a hlawm nghal nawk mai a, Thanzawna khan a duhna takah a kap fuh hman tlat lo bawk a ni. Zawna erawh chak tak maia lawn chho nghal pawp pawpin a kakpuiah chuan a thu nghal chat a, Fungki phawrhin hmanhmawh em em hian silai zen a sawh leh nghal zawt zawt a. Lianpuia leh Hluma pawh an theih ang tawka chak hian An nghen chhan thingah chuan an lawn chho ve zawt zawt a, Lianpui, zen sawh leh rawh, a dang an la awm a nia, a dang a la awm a nia tiin a au tuarh tuarh a hlauthawng tak zet zet a ni. Chutah Hluma chuan anmahni rawn lawn khung tumtu ngei mai sapui pakhat chu hmu fuh ta, Ehe, hei min rawn lawn chil e tiin a au loh loh mai a, Chhun rawh, chhun rawh, A rawn lawn tlang tur a ni lo tiin Thanzawna au tuarh tuarh mai. Chutah a silai chu a han hmet puak zui leh thuai mai a, amah rawn lawn chilh tum leh mek tu zawk chu a ri thla ta dawp mai bawk. Mahse, chu sapui chu a te lo kher kher bawk a, Thanzawn an beiseina sang tak a neih laiin chu sapui chu tlat tawk a vial ngul ngul a rum ngul ngul a, nasa tak mai a ha hum dum dum chung hian Thanzawna bawk chu lawn chil a rawn tum leh ta fan mai. Hluma chuan Lianpuia'n Silai zena sawh mawlh mawlh lai chuan chu sapui rawn lawn chho ve mek chu lo beiin a lo chhun zawt zawt reng a. Chu sapui pawh chuan a duangin a pawh mai thei bik reng reng lo. Chutah Thanzawna pawn amah rawn lawn chil leh ngat tu chu Chiang lutuk tak maia kah leh thawr mai tum hian a fungki a han siam rem tur chu vanduai thlak lutuk tak maiin a thlauh palh ta tlat mai. Rang tak maia a silai chu han theh per lawpin a hnawk tawh dawn a ni tih hrethiam tlat, a chem a phawrh chhuak ta tawp mai. Lu lak chem ngei mai che hum vangin chu thingah chuan a sang zawng hian a han lawn chho leh zawt zawt a. Lianpuia leh Hluma pawh an buai ve ngang mai. Hluma chuan Lianpuia chu fuih tuar tuarin sawh rawh sawh thuai thuai rawh hei a rawn hnai chho zel a nia, rin aiin chhun fu har tlat a lo beng per zel tiin a au tuar tuar mai a, hlum a vin tuar tuar thawm zawng Thanzawna chuan a hre chiang khawp a, a naute pahnih pui turin a dinhmunin a zir rih bik mawlh si lo, a va melh zawk chu. Hluma te chu sapui chuan a lo hnaih hle tawh a, Lianpuia lah a duh angin silai zen chu sawh chak thei bawk si lo nen a han sawh thelh leh nawk nawk thin a. Lianpui chi ai suh, chi ai reng reng suh, Hluman a ven lai chu khan sawh zo thuai rawh tiin Thanzawna chuan an au leh tuarh tuarh a. Sapui lah chuan a rawn hnaih chho ve zel mai bawk si. A naute pui theiin a awm lo a mang ang lutuk. A sapui kah hliam tawh amah rawn man ngei tum a, a rawn vak chho tuang tuang leh thing a rawn lawn zel mai chu. Thanzawna chuan a melh vang vang mai a rawn ban zuau zuau tawh leh nghal a. Chutah han thaw hawkin inchhung dung chen ai maiin an awmna lai chu sang tawh leh nghal a. Mai mai chuan le, a hnuai zawk ai awm tho vang tia au tuarh chung hian Sapui tum thla zawng chuan Thanzawn a zuang thla ta pawp mai a, chu Sapui pawh chu tum tel thla nawkin a huk tuarh mai nghe nghe a, a huk a huk tuarh rual rual chuan lei erawh an thleng thla chu ni deuh der mai. Rin aiin a lawn lam aiin a tlak thlak lam chu chak phian a niang. Thanzawna pawh a lir hrang hlawl mai leh nghal a, muang hman a ni lo tih inhriaiin Sapui a huk tuarh lai leh a rawn thawh chhuah mek dawn lai chuan Rang lutuk tak mai a zuan phei leh nghal pawp in a tha tawp chhuin an sat zui ta tak tak mai a le. Amah chu a han zuang sawn leh nghal zawk a, a fungki a chhar a, chak lutuk tak mai hian a tlan kawh ta pawt pawt mai. A piah a thing zar lo awn duai mai lam chu pan nal nal in a sapui sa hliam leh kah hliam tawh ngei mai pawh chuan tlawm zawk nia tum hauh lo a niang. Thanzawna chu a la rawn pan ve nghal chher chher tho mai. Rang tak mai a, chu thing zarah chuan han inthen kai leh nalhin a zar lian lama zawh phei zai zai sawh a zawh phei zai zai a, ding vang chung hian silai zen a sawh zawt zawt a. Amah rawn pan phei leh chhur chhur tu leh rawn rum chhur chhur mai. Chu sapui mit leh mit inkarah tak mai chuan Thanzawna'n a silai mu a thun leh ta sak mai. Chu silai puak thuai mai thawmah chuan Hluma leh Lianpuia pawh An rawn hawi rual thawt mai reng a, chu sapui pawh chu a thluak pawh hawk a than zawnan a kah leh tak avangin a awp ta rup mai. Rei tal tur awm tawh hauh lo hian a leng uih uih a leng uih uih a zal zui ta ruih ruih chu hlum an ring tak mai hian a fuh e A fuh e, a thi chiang ngawt ang, tiin aw rawn chhuah ta luah luah mai a. Thanzawna pawh han khi deuh sakin a naute pahnih chu han melh phei vat a. Buaipui ngai an lo awm tawh bik hauh lo, anmahni lawn chilhtu sapui chu Lianpuia'n a lo kap hlum fel ve vek tawh zawk hi a lo ni. Rang tak mai a. Silai zen chu han saw leh nghal zawt zawt in a chian nan hrim hrim tiin sapui let reng tawh chu nawn leh thuai mai a, a kah chet tih loh chu che tur a awm tawh eih lo. In chhuk hma khan Lianpui nawn leh ve ve rawh chet sual a hlauhawm a nia, sapui chuan tuar a chhelh teh a nia tiin aw han chhuah loh lo va. A awmna atangin rem tawh mawlh hek lo le. Lianpui an tum hnih silai an hmet puak leh thuai thuai a, an thi chiang hle tawhin a lang. A rawn tih lung lung takah zawng Thanzawna pawh a thing lawnna atang chuan a chhuk zui ta thuai a. Hluman, I tha em? tia a rawn Koh tak lung lungah zawng ka tha e, ka tha e, nangni lam in tha maw tiin a han hnaih phei thuai thuai a. An chet sual teuh zia chu Thanzawn an chhut lo thei lo, tin sapui tuar chhel tawrh chhel zia hi a mit ngeiin a lo hmu tawh bawk a, a rual a. Sapui pathum an han tlawm thei leh an han thal thei chu mak a ti hle a ni. Chutiang chu thleng thei tura ngai ngai lo hrim hrim khuanu hian kan chungah za ngai hle a, min veng liau liau a ni. A ti tawp mai. Sapui rimna tak mai Thanzawna'n a lo hre lawk zauh mai kha an vanneih phah a ni ber zawk e. Sapui rim a nih hi hre lo ngat selang zawng anmahni veh khiau khiau tu sapui pathum ngawt lakah chuan an him famkim hauh lo vang. Ngununi avanga rilru tawt mang ang em em a awm a, ramhnuai puk a hun a hman lai khan savawm leh sapui insual hmuhnawm ti takin a lo thlir tawh a, khami tuma sapui rim nat zia kha hre chiang tawh a, rim dang nena khaikhin chi rual a nih loh avangin Thanzawna hnarah hian a chiang em em tawh tlat a, chu chu an vanneihpui tawp mai a ni. Nuam tih leh hawi sang ang reng tak maia amah rawn hnaihtu Lianpuia leh Hluma chu han fak mawlh mawlhin inhuaisen vang liau liau a ni. Hetiang ang nikhua lo thlen reng reng hian chi ai reng reng tur a ni lo va, sapui an ni emaw Ral pawh ni se lang, chi ai tur a ni reng reng lo. Fimkhur em em thung tur tiin a han fui leh nghal mawlh mawlh bawk a. Amah ber chu a thlak lutuk tak mai a, sapui a tum thlak ngawt naah khan a intipalh lo chu vannei a intiru veng veng zawk a. Lianpuia chuan a mit sirin a lo hmu reng ni tur a ni. Engati nge sapui kha ka tia I tum thlak pawp mai chu le, i sat mai dawn emaw tih laiin a han ti chu. E, khatia ka tih mai loh chuan a zar tamna chin a rawn thleng chho tep tawh a, thingkungah keli nei a nia kei aiin a chet thei zawk ka ring a, bakah kei aiin a rit zawk a, leiah khan a thlen thlak hmasak zawk ka ring hrim hrim bawk a ni, tiin Thanzawna nui var var mai a. A at thlak khawp mai, amah chuan a han ti zui leh kher a. An hah ve tlang hle a niang, an thlanin a bual nasa hman hlawm hle mai. An mei tal hi i tan diat diat ang aw tiin Thanzawna'n an mei chu han tan diat diat a, pakhat theuh mai. An ipte pui hruia an han thlung ngat mai chu pa hliah hliah hian an va han inhre hneh tak em. Kan thlangah khuan tui a awm ngei ngei ka ring e a, tui a hal nghal huam huam mai alawm le tiin Thanzawna'n aw han chhuah leh chu a awm ngei ang tiin an lo chhawn thun dut dut a, khatiang ang kha chu tawn leh ka chak tawh reng reng lo tih pah a Thanzawna kal nalh takah zawng rang tak hian an zui ta thuai a, Thanzawna hi a nihna takah chuan an kum rualpui a ni. Mahse, an u en ngawih ngawih lo thei lo va, Lianpuia nen ngat phei chuan chhuak rual an nih laiin Lianpuia nen hian an rilru ngat phei chu thlasik tum hnih vel hian an inthla vang a tih tur a ni daih. Lianpuia aiin hluma ngaihtuahna i la tawi zawk leh nghal a. Hun a lo kal zel ang a, Thanzawna mawhphurhna hi sang hle dawn a ni. Reilote ah Thalva ek charah pawh a kang hauh lo ang tih hriat ngawih ngawih kawrte tui thianghlim em em mai han inzawng a thiang thak thap kak mai tur tih hriat ngawih ngawih an pawh thla ta chu am tak mai hian an han dawt khalh khalh mai a. Thanzawna'n a pawh hmasa ber a, Hluma leh Lianpuia a inhmasak tir tlat chu Lianpuia'n lem khulh khulh chunga Hluma chu han kian leihin Hluma tui in zo chuan Thanzawna chuan melh he haw a, I thleng hmasa ber sia, i tui a hal vak lo a ni maw? Min kian hmasa ve ziah tiin awn chhuah daih a, Thanzawna'n anmahni a ngaihtuah avang leh ama tui hal pawh ngaihtuah hmasa lo va, anmahni tana a ken lam chu a rilruin a la pawh pha lo a ni. Thanzawna'n tui a han lem ve leh khawlh khawlh hnu chuan ngawi reng hian an han thu vang vang a, an thlansa zual a han reh chho ta chu vaibel an han pak talh talh a. Umm, tah hian chaw fak law law ila, tlema kan tawlh leh chuan puk kan zawng tan thei tawh ang. Kan puk hmuh zawng zawng kan luh chhuah kim vek zawngin kan hmu chhuak awm em mai a, tiin Thanzawna'n aw han chhuah chu chulai lui kam remchangah chuan chawn fak zui ta mawlh mawlh a. Inpeih at maiin puk zawng turin chet an la zui ta hmak e. Thanzawna'n, Umm, hun kan hman rei loh zawk nan ti hian insem darh ila, kan puk hmu apiang a thei ang angin kan chian pah zel dawn nia aw, tiin chet a lak nalh takah zawng Hluma leh Lianpuia pawn chet an la zui ta nulh a. Fimkhur ru aw, rul ka hmu nual a nia, inchuk tir lo hram hram tum ula, tiin Zawna'n aw han chhuah leh lauh lauh a. Rul a awm phian ni tur a ni. Thanzawna ngawt pawn panga lai hemi ni hian a that nghe nghe a, Hluma leh Lianpuia pawn pathum lai chun that ve bawk. Puk an han zawng rit rin puk an han rin zawn tawp ta chu. Chu tlang phir inkarah chuan puk neuh neuh chu lo tam phian ni tur a ni. Ring fe fe hian puk chu kan hmu e tiin Luma leh Lianpuia a nau loh loh reng a, puk hrang hrang ten han luh chhuah thuai thuai thin a, an beisei ang erawh chu an hmu lo ang reng hle mai. Thanzawna en zawng zawng nen puk pasarih vel lai mai an en tawh. An han lut thin a, a lo tawp tawp zel mai bawk si. Thanzawn an va fin ve leh ta nge nge a. An han kual leh zak zak hnu chuan sawm chuang lai mai an luh kual tawh a, ni pawh a her bawih tawh mai lehnghal. Zawna ber pawh chu a beidawng ve lek lek tawh nghe nghe a. Tlang phir karah puk pakhat tih ngawt mai chu pasaltha kap reh lova thu chah kha a ni si. Chu lah chu hresual lova ni tih hi in hre chiang em em a, tlang phir chu hmu ngei bawk si. Umm, tia han tho chhuak leh tharin in luh tawhna hnuah khan i lut nawn leh vek mai ang u aw, ka ringhlel che u tihna ni reng reng lova, eng emaw pawh Hmuh sual palh leh hmuh hmaih palh te pawh awm ve thei a tiin a bul a han tanpui leh ngat mai a. Puk dang hnai vai an hmu mai tawh si lo nen an luhna bul tanna atang chuan bul an han tan leh chat ta chu. Chu puk chhung Lianpuia luhna hmasa ber chu a lo lian ang rengin a lo thuk ang reng phian mai a. An han lut a, an han dap vel ngial pawhin chu puk chu lo tawp leh hmuk mai bawk si. An hah ve deuh tlang tawh bek bawk nen han thut deuh chut pah hian Hluman puk bang an ngheng deuh dawt mai chu amah chu phu nasa lutuk au deuh tuarh chung hian rang lutuk tak mai a tho zawk mai a, a thil nghen chu an en vut mai a, Lianpuia chuan enge enge tiin a chem nen an hnaih phei ve thuai bawk a, chutah Hluma chuan ka thil nghen hi lung a ni miah lo, a dup dul mai tiin a han kawk ta chu. Rang tak hian Lianpuia chuan an va khawih vut a, a nih hi, thing a nih hi tiin an nam deuh vak a, chu thing chu a tlu sawm ta nul mai, a lo mawih hle tawh mai nghe nghe a, chu ve leh e hele tiin zawn an rang tak mai hian a rawn hnaih ta rawk rawk a, chu thing chuan puk luh zel theihna lai tur awm ang chu puk zawm zel na lai chu a lo hliah tlat mai hi a lo ni. Zawnan He puk ngei hi ni ang, heti hian luh tlang theih loh turin pasal tha kap reh lova khan a hlia nih ngat dawn hi a, tiin a rin dan a han sawi tawp mai a. A luh theih ngei ngei tur a ni ringawt tiin amah chu inzeh a rual ta hmiah mai. Hlam hnih vel chep zet mai a, a inzeh phei talh talh hnu chuan a chhuak phei ta hlawl mai a, lo kal ru le Helai chinah hi chuan a lo zau leh huau tawh a nih hi, a han ti loh lo a, Lianpuia te pahnih inhnawh phei ve zet mai chu an han tawt nasa dun em em khawp a. An inhnawh laklawh lai laiin an han nui leh kur kur thin. Dul lam chu a ip theih mai a, Mawng ip hi har a nih hi, tia Hluma nui kur kur chuan Lianpuia a ti nui zawi zo vek zel mai bawk si nen. Thanzawna lah chuan nui thaw chung hian Hluma uang uang suh tiin kal thuai thuai tur chuan a lo tir tur ve sek mai bawk a. Lung kha A rawn chip thut mai tur a nia aw, tiin an la rawn sawi thaih zui leh nghal a. Anni pahnih an hmanhmawh bawk si, an tawt bawk si, nuih loh chuan har ve ang reng khawp mai a ni. Thanzawna kiang an va chhuak phei ve hlawl mai chu an vun chhia pilh hrep hrup mai a, kei chu ka mawng a thip tuk mai tiin Hluman a mawng a tuai vut vut bawk a. Lianpuia lahin ka dul hi thip nasa mai mawle tiin a intuai nuah nuah bawk a. Han hawi vual vual pah hian a va thim si ve an han ti chu a ni dawn tak. Kan kal leh zelna tur saw thim tulh tulh leh nghal, tiin Zawna chu a va chhuak leh ta thar a, tikhan lo awm ro rawn chhuah ve tum tawh suh u, in lian ropui si tiin meichher tur chu hmanhmawh tak mai hian a va zawng khawm ta zung zung a, meichher tur atan panga vel lai mai va siam zung zungin Lianpui te lam pan chuan a kir leh ta thuai a, Thanzawn a kir leh chu nui sanga lo melhin a ran hi chu i rang phat phat thin mawle i tih that duh hi chuan Zawnte ti a Lianpuian an lo beng thak thak erawh Thanzawnan a melh rum tha khawp mai a ni. Meichher te chu an chhikai sawk sawkin Phur tak mai hian meichher pakhat nen an inzui phei ta thuai a. A laia kal luma chu meichher lek tirin chu puk chhung chu reh ruih mai a, bak pawh hi a lo awm reng reng lo, mak an ti hle mai. Puk chhuat te chu an han en chiang em em khawp a, meichher pahnih nan la kai fel ta, thui tak pawh an la kal leh hman lo, saw le. Thil infun chu ka hmu ngei mai tiin Thanzawnan a kawk ta va va mai a, an hma zawna puk bang si deuh ran a, iptepui ni awm tak puar hmel fahran mai a lo awm chuan an hnaih rawk rawk a, an han hai mawp mai chu an beisei an zawn rohlu ngei chu lo ni tak tak, dawt a ni lo, dawt a ni miah lo. Pasal tha kap reh lova khan dawt a sawi lo tawp mai tiin iptepui puar lah mai a, rohlu lo khat vek mai chu meichher eng hnuaiah chuan an han melh tlawk tlawk mai a. An han khai ngawt dawn a, iptepui chu lo mawih che hneh hle tawh mai bawk si nen puk chhuatah chuan a baw ta ruih mai. Hluma chuan han melh vung vungin, Hei hi kan zawn ber chu a nia, enge a tangkaina le a ho e an ti thum dut dut chu Zawna chuan nui hak chung hian a han melh tawp mai a, Lianpuia chuan Aw a ho reng reng hleinem, nakinah chapchar kut te kan han hmang leng a maw, kan lalpa pawn thi te awrh chhuaih thin kha. Keini pawn kan awrh ve chhuaih mai dawn alawm, kan mawi dawn teh mai a nia, i va han mawl thei tak aw an ti deuh vung vung a. Thanzawna'n, E, rohlu te chu e, hlutna leh pawimawhna ngah teh mai a nia, tiin a pawimawhna leh hlutna han hrilhfiah mawlh mawlh chu a ho e. Chu ai chuan hnute lian deuh hi nupui atan chuan an tha ber mai. Chu chu ka duh daih zawk Lianpuia'n a la ti ta fan mai le. Umm. Zanin atan chuan tikhan i duh tawk leh phawt mai ang aw.